ama saberin he video lo thlir tu changsong te chi bai vek u ke hi Eliezer te mar kania tun ma in social media Facebook WhatsApp vela UPSC civil service exam dan to chungchang hi aziakin kalauda nual to a masala mitam zo kina kan share them thainan tin tihan YouTube lama video in karon da to na nia khongai taka milo subscribe saknai turin karon ngen chewane mizo te hi ramle nam hanga interview si hian malak na chang shimi alo chutiang mi chu kan la tam em maya UPSC exam anga phei chuan kumnga chung vel set chu mizo kan nil to a tuna hian mizo zinga IAS service lai som pani vel ba kan nei to lawa anni po hi kumrei tak tak service to te an nia an retire nuwa phei chuan mizo zinga IAS kanom mang to don lo tina ne hemi chungchang hi kan rama thalai ti hian kan ngai to thedle ngai nia ka hria ta wangin UPSC exam tura poimo then khat ka hria tang ang ti hian karon tar lang don ania khongai takin ngun taka milo ngai thlak sak nei turin karon ngen ma sa chone ti chuan pakhat na hian UPSC chu civil service exam bi ka exam hi engtia bo sai thin nge ani UPSC civil service lam hian kumtin February vela notification choin form fill up na hun le submit na hun al hong thina tun kum sani le sompakwa bi ka khachuan February ni sompakwa hongin March ni sompariat tlai da ruk lengkha an honga ti chuan chumi nuwa kan fill up vek nuwa June tla vela prelims exam tura in boss sai khani meita exam dan kalphung he tiang hian tension ania hlom thumin pakhatna chuan prelims hi exam sing ma saber ania panina chuan mains pathumna chuan interview ania adot lia chuan prelims exam chu enge ni UPSC exam zinga ma saber hi prelims exam khantia kumtin June thla vela exam hi bo sai thina nia prelims a hian paper pani in an then sanga chung de chu anwai mi ang hian general studies HGS paper 1 kan te kha nia panina chuan CSAT civil service aptitude test ania heng paper pania ti hian mark zani ve in objective vekin question hian ron set thina ti chuan heng paper pani te bel khom mark chu mark zali tina ne ti chuan paper pakhat chanan hian darkar ni zel hun kan neya omjia chu darkar li chung hun kan nei tina ne chu apania chuan atlam pui thu in aptitude test anga hi chuan qualifying mark hi 33% 30 above hi ni deuh tlang pui thina 30 to 40 in carborvel hi ni deuh tlang pui thina tin prelims exam a hian kumtin cut off mark om ve thina hei hi chu soi thei ni lawa chumi khamiza chu ti in soi thei ni lawa chan chu UPSC lam hianin an siam ram thina hei chu an mani lampang thilani wangin kan soi thei lawa ti chuan pathumna chuan mains exam chu enge ni mains exam a hian paper pakwa lai awma atlam pui thuin bartla vela exam thina nia exam hun chung hi ninga tangani sari in karte ni deuh tlang pui thina chuan exam patan tlang pui karon tar lang ati hian pakhatna chuan general studies paper 1 atanga paper 4 tleng awma avain paper pali tina ne chu ti chuan mark zan hi somnga thok puin paper pakhat exam nan hian dakar thum zel kan neya optional subject paper 1 heta hian pathum hlom thuma thena nia paper 1 and 2 awma ti chuan essay awm boka anwa hian mark zan hi somnga thok puin
paper pakhat anga hian darkar thum exam nan hun kan neya tichuan literature lampang po hi optional subject a kan tlang thei thowa English language a mak za thum mania Indian language a mak za thum mania Indian language kan han ti hian India ina Indian language anga pom chong khaoma chuta chuan chong som thum UPSC lam hian in an pomana chu ale peka kan ta lang tur anga ila atlang pui thuin paper pakhat hi jinglam dar kwa tanga dar som pani chunda som pani thleng exam nan hun a awma exam chhung ania ti chuan paper pahnih na hi chonhudar ni atanga thlaidar nga thleng exam ani deuh thlang pui thina general le optional hi chu nikhat thil thuwa exam thina ne ti chuan palina interview le personality test mains exam through data an EPSC lam hian March le April vela interview ma chon turin a ko thina chu mains result chu atanga ka ni na vela a ko tlang pu EPSC lam hian interview chung hi ni somruk chung vel ani tlang puya chumi chu mains exam through tan bi kane chu ti chuan pangana EPSC exam tur hian engthiam na nge ngai ti kha zona am le theya APSC hemi civil service exam tur hi chuanin bachelor degree chin nei anga ya bachelor le chung lampang UGC na apom pui degree nei chin tan a exam theya India mi le sa ramdanga le khazir ramdanga bachelor degree le chung lampang nei tan po khana dil thei thawa ma se UGC na apom pui certificate nei anga ve thungani this one final year exam lai tan pon adil thei thawa result ngak mek tan te pon adil thei tho tina ne chu achan chu prelims a hianin certificate fel kha la ngai lo wangin lo exam ve bor theya ma se mains ai ro chuan exam ruala certificate poimong ang in ken kha EPSC lam hianin a phu to thina wangin khang vel kha chu lo in bo sei lo kha thanga class 10 12 le chung lampang kan nei ang kha an lo in ring don tina ne chu tun tu matan chuan heti chong kan tar lan thei nei se ale peka chuan heta optional subject a hian optional subject a poimo tur paper 1 to 4 a hian a syllabus ang chi kha kan tar lang tur anga ila ale peka po mi lo clear sak le ngei turin kang en du chewa